Thlirtute chibai vek ule. Tunlaia ka tlangaupui hnem ber leh ka sawi chhuah tam ber mai kan khawtlang nun himna atana hmalakna hrang hrang te, tin kan khawtlang him ta lo lutuk te, a bik takin Aizawl khawpui insual rawn tih te, ruihhlo a kaihhnawih chi hrang hrang te, tin hmalak dan tur tha nia ka ngaih hrang hrang khawtlang tan rual theihna tur nia lang ang chi te kan sawi nasa thin hle mai a, tichuan tun hnaiah hmun tam takah Yma te hmalakna zarah te pawh anianga sorkar hmalakna zarah te pawh anianga rah tha a rawn chhuah tan a, kan khawlai himna turin theihtawpin khawtlangin tan kan la chho tih a hriat theih a. Amaherawh chu tun hnaiah incident lian deuh mai a awm a, Lunglei district lamah chumi chungchang chu kan ngaithlang a, kan sawi ho dawn nia, eng pawh ni sela a tha ber duh vang a ni tih mi lo hriat sak zel dawn nia. A hmasain Pu Eddie-a channel ami a kut tuartu te thusawi kan ngaithla ang a, chumi zawhah a kut thlaktu te lam thusawi kan ngaithla leh dawn a ni. A pawimawh lai a tlangpui ang chauh kan la chhuak ang. Umm ah min hlap ni kha thawh leh ni leh ta maw? Aw. Thawh tan zan khan birthday kan lawm a, kan thianpa birthday kha kan lawm a maw? Aw. Chumi chu i Kan nu khan in zai duh nih chuan inah khan kan zai a, a tlai ve tawh sia. Khitah school tlang velah khian khawdai fem deuhah khian han zai tih uam min tia maw? Chu chu nia tha lawm kan tia zai turin kan chho a. Chu kan zai kha a thlang deuh a, chengte khan min lo report a niang. Chu chu JC a tir chuan an ni tih pawh ka hre lo a maw? Mipa pahnih hi a rawn chho a, kan khua mi te tho. Chu chu ngate in va bengchheng ve, ngate bengchheng te in siam a an rawn tia. Keini pawh kha kan lo thu mu deuh a maw? Keini pawh kha kan kai birthday kan lo kan lo kai ve lutuk a nih chu. Zai tura kal te chu in thian ho chuan engzah nge ni? Mi pali kan nia. Chu chu enge tinge chu tiang tiang zan rei a bengchheng te in siam a kha min rawn tia kei kha ka ding a maw? A kan bengchheng vak a maw ni le? Ka tia a engtin tin mawni khan ka inhnial kual nih chu. Engpawh ni setah hian kan ti tawp phawt ang e. Birthday kan lawm a, heta zai bengchhen ai chuan tlang lamah han zai rawh u tia tichuan kan lo rui a, a ti bawk a. Tin khawtlang JAC an rawn kal a, a ti a. Khawlian an ni lo a, inhmelhriat tawn vek an nia, tunge JAC, tunge yma, tunge VC a awm inhriatna vek khu a ni. Aw, chuvang chuan inhre lo tih lai te pawh khi beng a ti thlep ve riauin ka hria a. Tin, a thlang lawkah mipa a thlang lawka mi ten, a thlang lawka in ten an complaint tih thu an sawi bawk a. Tichuan kan indinchilh a, kan inhnial a tia khawtlang hruaitu ten bengchheng siam tawh lo tur te leh khatiang an tih tawh pawhin a lo chhang buai, a lo hnial buai tih a hriat theih a ni. Tin kan lo rui ve deuh tawh, kan lo kai ve deuh tawh a ti bawk a, kai tawh deuh phei chuan bengchhen leh bengchhen loh kha hriat a har viauin ka ring a, khawtlang hruaitu ten e bengchheng su le hei an rawn complain a tia bengchheng tun anga insiam an tih chuan mi pangngai tan chuan e ni maw tia haw mai na hun chu a ni ve tawh a ni. Chumi chu Tian ka nghawngah hian min rawn rek nghal a, min rek thlu nghal a maw? Hei kut zung tang in rek ni loin hetia inbuan a tia inkawih thluk ang khan. Chu a hnuai zawkah khan ka bet a, khawih let pawh ka tum chuang lo, ka ngawi reng a ni chu. Chumi chu ka thiante khan e ngatinge ngatinge rawn ti min rawn ṭhelh an tum a kha. A thianpa khan ṭhelh suh u, insual rawh se a tia maw? Chu chu a ni maw ka tia, ṭan kan thaw ve kha ka bawh bet nghal a. Chuan a hnek phei chu ka hnek duh lo maw? A thianpa chuan min rawn ṭhelh kha a tum leh a, chu chu ka thiante khan ṭhelh bik suh, nachinah pawh ṭhelh suh i nih kha ṭhelh bik mi suh aw an lo tia. Anih chuan video in ka la dawn JAC a nia. Video in ka la dawn a tia. Ka thianpa chuan a ani chuan keipawh min la tel rawh thla kha min lak tel rawh a ti a ni chu maw. Chuan a hnu khan a rawn thelh ta tho a, chuan ka chhungte khan min hruai haw ta. Umm tah khan a sawi ta an buai dan chu aw an in buaina rawn in tan dan chho tan dan a rawn sawi chhuak ta khawtlang hruaitute JAC a mite an han kal a. Bengchheng siam tawh lo turin an ti a, a lo hnial buai a, a zun rui a, tichuan a lo hnial zel a. Ahh JACM hi insum zo loin a rek a, an in sual an insual rawh se an ti nih deuh ber mai chu. Ahh pakhatah chuan ahh JACM pawh chuan a tih loh tur a ti a ni, khawtlang khami an khap rem zo lo a nih chuan ahh awm hmun atang chuan thil sawi a awl mai thei a, amaherawhchu Midang a pun anga emaw thianpa te pawh a awm a, midang a pun anga eh hei hi inti lo nih chuan inchungah chutiang chuan action lak a ni ang tiin emaw an ti tur a ni a. Emaw ah Mizo dan ang an lo hmang nu nih pawhin ah mi tam zawk pun khawmin emaw inti lo chuan kut kan thlak ang cheu tiin warning pein an hnawt darh thei ngeiin ka ring a. A tlem chuan an thin a nel lo ve deuh hlek a ni. Ah ti teh ang khawtlang tana duty te chu tawn tam ve ngai eh nge eh thin nel ve deuh te pawh ngai thin a ah tin khami te khan a lo awm te pawh khan tuna a sawi tu ngei pawh hi a bul tan tu ania ah khawtlang hruaitu te an zah lo ve deuh bawk pakhat a ni ah khawtlang hruaitu la junior deuh emaw ti teh ang ah tawlhriat la ngah vak lo emaw thaza rual tan chuan han Tih mai kha chu awl ve dawn viau a, amaherawh chu kha chu an tih loh tur an ti ve pakhat a, an tih loh tur ve ve an ti a ni a bul tannaah hian. An la ri luih luih a, an la au nasa khawp mai a, ka thiante khan lo sual rawn ta maw tiin a tlan phei a, guitar nen khan va chhan tum khan ka va tlan phei ve ta, mahse an lo buai leh tak si loh ah kha chuan ka chhungte nen khan kan haw rual tlang ta, chu chu. An thin kha a lo rim khawp mai a, ina kan haw tawh hnu kawngka kha kan kalh thlap tawh a nih chu maw mut kha kan lo tum tawh ta. Chuan kawngka kha vaw chhe vek rawh u tiri kha ka hria a, ehe ka tia ka tho nghal a. Chu chu a rawn a rawn ri pawp pawp a chuan kawngka te kha rawn vaw chhia maw. Ngatinge kan in em em a khatinge in rawn chet a, ah inchhung a inluhchilh te hi dan kal nia a nih dan tur nia tha hleinem. Tin chuan kei chu ka report dawn chu nia ka tia. A ve lutuk a chu a, in in pawh hi kan sawi thlu vek mai tur a ni min tia maw. Pawh chhuah lui min tum a min hlap khan chak hmel hlawm khawp mai a. Chuan ka nu khan ngaihdam kha a dil a, a dil char char a. Chuan min hruai chhuak ta lo a maw. Chuan zingah khan dar sarih vel khan min rawn ko a, chumi chu. Ka kut hnung kha min kher a, VC house atang khan min hruai chhuak a, ram hnuaiah min hruai a, ka mit min tuam sak a, min hlap mawlh mawlh ni mai. Chuan ka spinal cord ah hi min hlap fu maw? Chumi chu a ka spinal cord in hlap a, in hlap fuh chiang lutuk duh tawk leh phawt lu ka tlawm tawh, ka duh tawk, ka tlawm tak tak khawngaih takin min hlap tawh suh u, duh tawk tawh hram ru ka na tawh lutuk, a tawk tawh. Ka ti maw ngaihdam te kha ka dil a eh dar dar sarih atanga dar kua thleng hi chu kan hlap dawn che chawi hma kan hlap dawn che an ti a maw min hlap mawlh mawlh a a ni tah khan ka mit a vai vek a mit ka hnung ka kut hnung min khir sak a min tawn beh sak a ka mit min tuam sak daih bawk si a maw. Min hlap zawh kha chuan eng vak mah ka rilru kha chi ai tawh hei eng nge kan la til tuk kha ka rilru kha normal tawh lo eng eng nge an sawi pawh ka hre tawh lo keimah chuan chuan ka thianpa khan ka thianpa kum tling lo in hlap tel a maw chu pawh chu kum tling lo nia a hlap lo hram ru hlap theih dan pawh awm lo a khawngaihin hei chu hlap lo hram ru in hlap dawn nih chuan kan thiante pahnih pawh ka hlap tel ru kan zai vang min hlap dawn nih chuan a rul khai in min hlap ru ah pa nei lo kan ni ve ve a hei vang hian mi min duh bik an ni pawh ko tel ve ru ka ti a. Kan ngaihthlak chin zelah ngaihdan kan sawi dawn ka la ngaithla bik miah lo a ni he thil hi ka la ngaithla duh lo a ka khek a hemi atan hian aw tichuan an hlawhna inah zanah an va luh chilh a ah an va ti a thinrim tur an ni khawtlang hruaitu ten ah duty tur an dah khawtlang ai aw an ruat chhuah te tiang khan an lo ti buai a zah lo takin an lo ti a khawtlang tangrual an thinrim kha chu thil awm tak a ni tichuan a zanah a nuin ngaihdam a dil avangin an ti lo a, a tukah chaw ei hma chu kan lam dawn a huphurh awm khawp mai a kha kha ka chan ni ta se ka huphurh dawn lutuk a chaw ei hma han inhlap mai kha chu a na dawn hian ka hre lutuk a umm ah engpawh ni se tichuan an hlap ta mawlh mawlh a naupang kum tling lo a nia inhlap tel a hei hi ti suh u tih te kha chu kum tling pawh hlap theihna dan awm chuang lo a a dan ang zawngah chuan tin ah midang. Kan thiante pawh kha kan zai avang hei hi an zai avanga hlap an nih ka ring lo an zai avanga hlap an nih ka ring lo a pawr zual duty te zah lo zual a nih ka ring a kha ah a sawi dan atang pawh khan duty te tibuai zual maw ah hlau lo zual te an hlap bik a nih a rinawm a a dan angah chuan an thiam hauh lo a ni duty te amaherawhchu khawtlangin dan kan siam a hmanzahna laipui tlanga kan kal pawh khan action na takin lak a ni ang an tia engtin nge action kan lak an tia a bik takin police station awm lohna hmun angah te action lak dawn chuan ah police station ah va tih kual a ngai ang a enge chhan tak tak kha a case khan a thei lo a ni hmanlai tanga Mizo tena kan lo chuvang chuan hmanlai tanga Mizo tena kan lo chin than tawh khawtlangin a zilh ah nge val upa tena an zilh tih te zawlbuk a inzilh tih te ah khang hremna chi hrang hrang ang kha kan rilru hian a la awm a ni a la intuh nghet ve tlat a ni hemi lek kawh mai hi mi tam tak chuan ih kan duh mai a ni a tha kan ti zawk a ni. Hei nizanah an zu rui an beng cheng a tin case va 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 pe dawn ta se buaina an siam a va ti ta se a case kha ho viau in a rinawm tin evidence mumal a awm dawn bawk si lo chuvang chuan khawtlang ina an tih ngam tawh lo nana leh an zah nana khatianga an ti kha ah an ni a bik takin thingtlang lamah phei chuan titiang ngaihtuahna chuan chu bak chu thil tha a awm ang em aw tih theih tur a ni a amaherawh chu India dan kan en chuan dan kan hmang duh tho sia a then lai kan rek bung kan ti ni si chuan buai thlak deuh ni hei hi. Amaherawh chu heti lo deuh hian inzilh dan hi awm ang em aw, a rawng lo deuh zawng hian kut inthlak lo zawng hian a inhrem dan dang ang zawng hian tih dan kawng te hi awm lawng maw tih hi rilruah chuan a lo lang ve thin. Eng pawh se ngaihthlak chhunzawm leh phawt teh ang. An ngawi tlat a maw? Chu min hlap dawn zing pawh chuan maw? Kan thianpa pakhat an hlap tawh a ni ta a, Valpui inhlap tir ai chuan khawvar thek thek hian a rawn kal ta maw? I nu va hrilh la, i police hnenah han kal ru leh han kal vat ru, kal khal ru, a na teh mai nia, i tuar zo lo ang, han kal han kal vat vat ru min ti a maw? Chu min hlap dawn pawh chuan aaa min hlap ai chuan vawikhat mah tumah min la hlap lo a, ka ngam lo. In duh chuan ka thim loh chuan police hnenah min pe rawh u ka tia. Kan hlap bawk cheng a police hnenah pawh kan pe bawk dawn che min tia maw. Chuan min hlap ta engtin tin nge ka awm a min puak thei dan pawh ka hre chiang tawh lo. Midang dang an lo kal a ehe ni ka hrein a awm a ni maw? Min ti min lo khawngaih hmel hlawm khawp mai maw? Chuan min puah a in hmasa ber a min nghat a damdawi te min hnawih a inah min phur chho a engmah ka hre tawh lo chumi hnu atang chuan. Tichuanin zanah chuanin han kir leh ta luk ila maw? An rawn leh leh chuan engzat vel nge an nih? Mipui kha chu an tam khawp mai a, kan boruak hria kha ah kan lo kan thawm te pawh a lo ring deuh bawk nen. A hruaitu kha chu mi pasarih vel ning ka hria rawn kal a min hlap tum thil tum deuh deuh chu maw. Zingah chuan tha deuhin an ko chhuak che in in atangin. Aw min lo phone a, ka nu pawn zu chhuk rawh a, an hlap che pawn a i sual an hlap cheng a a tia mahse ka nu te pawn e in duh chuan hlap ru a pawi lo reh reh a tia mahse rin ai min lo hlap nat avang khan an rilru kha nei leh sia hei tunah pawh ah report lampang te pawh khan sawi keimah zawkin ka duh lo maw. Aw a nih leh khua atanga engtiang a hla nge ramhnuai chuan an kalpui che? Umm Pu Dawta chik hmun tih apain ka hrelo chik hmun nia maw? Min hlap na hmun tur pawh kha a hnim khawp mai a an sam fai chawp a tah khan min thing thit tir a min lap nghal pawp pawp a ni mai engmah an sawi set set lo. Umm dawn atanga Zobawk panna lamah khan tihna mi? Ai sawt lampang Haulawng road lampangah khan. E Haulawng road lamah hian maw? A nih tak chu. Tichuanin engtin nge an rawn hriat chhuah che chhungten chu lai hmun atanga an han puak haw dan che chu? Ahh ka thianpa chu kum tling lo an hlap pa chuan kawngpui thleng khan min lo pawp phei a maw? Ka sawi vek tawh avang khan min lo nghah tawp kha lo nia. Chu chu ih In hmasa ber a chu ka u te ka cousin te a nih chu maw? In hmasa ber changa a panga na ang vel a mite khan ka rak nasa lutuk kan rak nasa dun lutuk kan tap nasa lutuk ah kha min ngaihtuah lutuk khan min lo ngai chang deuh hrim hrim a maw? A bawk phei ah khan a inhmu fuh a chu chuan chu mite hmeichhe pahnih nia a rawn phei a. Chu chu i min rawn buaipui a, i min paw haw tur te pawh kha an phone chawp niin ka hria. In hmasa berah khan min drop ta maw? Lunglei lamah chuan i inphur thla ta nghal a. Umm, a tirah Lungleiah damdawiinah kan kal ang an tia. Chumi chu a ngai lo, kan mu rih phawt ang e ka ti a, mahse ka luak nasa lutuk, ka luak reh thei lo kha leh ka khawsik reh thei lo, ka chhawkna mum thum vel pawh khan min chhawk thei lo maw? Ka mang ang ka thih phah ka hlauh em vang khan a nih chuan min hruai mai ru motor chuan ni ka haw puar a kawng a chhe sia mahse min hruai phawt mai ru ka tia chuan ka u te khan motor kha hman tur te khan be zung zung a tikhan min hruai ta maw doctor ho pawh khan e ka nau chu ni la ka nau chu ti se chuan a pawi viau ang tih vel khan an sawi maw chu an admit che em um zan khat chu ka riak keimah zawk khan riah loh ka duh a mahse Khita la mawhphurhna kan eng engmah eng nge ih kan tih ka tihsak lo che min tih avang khan hei fanu hi pakhat ka nei ve tawh maw ka nupui fanau te nen kan awm tawh avang hian ka ngaihtuah lutuk a haw kha ka ngen ta mahse an phal si lo tikhan a ke khan ka kal thei bawk si lo va a puk khan min paw char char wheelchair ah te khan ka thu maw ah report ngei ngei rawh tih hi thingtlang lamah hian a tam si a. Report ngei ngei erawh kha mite a thawk dang te ho pawh khan maw doctor kher lo pawh khan. FIR chu in thei lut ta lem lo va. Aw i kan nu leh ka u chhani hi i police station Lunglei thahna ah khian an kal a maw. Aw. Mahse a aw kan theh lut lo ni mai eng emaw a sawi chhuah chi lo an pian mahni hian maw. Aw. Khami chungchang vel chu kan theh lut rih lo tunah chuan. Umm. A tu kah chu ni haw ve leh thei nghal mai inkhua ah chuan. Umm ah na chhuakna min injection na kha sang khawp mai maw? Aw. Chu damdawi inah pawh khan CT scan te x-ray te ah eng eng emaw ni surgery an ti emaw ni? Umm. Khatiang te kha min test a eh sum pawh kan inseng nasa khawp mai hei. Umm. Nei leh chhungte an rawn hrilh che kha palai te kan han tir phawt anga an tia mahse. Pawl an nia an tia palai pawh ah ka hriat danin ah ka mut hmuna ka lo hriat danin tuman min kalsak duh lo ni awm a maw ah eng khatiang chu nia an tia tumah an kal lo tan a keimah bik mithian te chu ka mawhpuh lo ang a ka thiam lo ve lutuk a chu ih a rawn chhoh pawn inthunun hram hram ka tum a, ka in control thei lo ni ber mai. Tha deuh chhan ka tum kha ka aw ki kha a lo sang ve deuh ni ka ring a maw. Chu zu kan lo in a, birthday te hi ka in lutuk vak ngai lo a, ka kai hma khawp mai a maw. No thum vel ka in chang ka buai a khami nu khan school tlang velah khan no hnih kha ka in belh leh a, ka rui ve lutuk e pawh ka thiam lo, thiam thu pakhat mah sawi tur ka nei chuang lo maw. Ah min hlap pawh kha awm ka tia mahse min hlap na lutuk a kha ah ka chhungte pawn lungawi lo chhan pawh kha ni reng bawk a maw. Ah min han rawn min rawn kawih thluk tak rawp ah kha chuan tawngkam ka lo hre leh nen tum an ṭhel suh u tih vel kha ka hre leh bawk si kha. Chu ka. Aw, a vuak chuan vana thawk khat tih hriat theih mai damdawiin a chho a, a kal thei lo dan chang te pawh chuan amaherawh chu a serious em em chu a nih loh hmel a, zan khat a riak a chhuah leh mai theih danah chuan amaherawh chu a na viau a ni. Tichuan kha heta ka sawi kha amah pawn a rawn sawi chhuak a, min vuah kha a awm ka ti lutuk tho a, tin zu ka lo rui a, ka pawr a, a ti a, a thiam loh thu a inpawm thlap mai a ni. A tha ka ti hle mai a, hei hi Mizo tena kan ngaihtuahna kan hman tel a tha khawpin ka hria bik takin police awm lohna hmun angah te thil a harsa thin a, khawtlangin a hman lak a ngaih te hetiangah hian ah engtin emawni deuh hlek a han hrem ve ngai te hi an awm ve thin a ni ti teh ang. Amaherawhchu a u chuak hi awm lo thei hram se ka ti khawp mai a, tul loa mi ram tui lei loa insiam te, intihhlum te tin thinrim avanga ah khawtlang thatna emaw a khatiang duh vang ngawr ngawr ni loa insiam that ni loa thinrima invuak maw thinrima kut inthlak hei hi a tha lo ka ti khawp mai a thin a na. Tin ah pakhatah chuan dan hnuai awm kan ni India dan hnuai awm kan ni hi kan ti leh ngawt hemi mai loah pawh hian hemi mai loah pawh hian a ni India dan hnuai awm kan nia tih te khawtlangah ah pa ho an rawn kal a ah naupang kawl hrawng deuh emaw buaina siam dawn an rawn beng a khatia kut thlak theihna dan kha. In nei mi tih mai te hi kan ching a, amah erawh buaina siam theihna dan kha an nei bik lo a, dan lo a che te kha an thiam dan tawkin rawn hnawh darh kha an tum ve a ni mai tih hi kei ka ngaihdan neih thar tak khi nia tun hnu deuh hian ah dan engkimah dan bawhchhia te lakah hian engkimah hian ah dan keng kawh tute tan lo chuan dan han hman kil kel hi thil har tak leh thil rem lo tak mai hi a nih ve na lai chen a awm a, amaherawh chu A thil reng rengah hian a u chuak chin, a u chuak thil hi a awm ve zel a ni tih hi i hriat tel a pawimawh khawp mai. Kan fimkhur a ngai, khawtlang tan thahnem kan ngai a, khawtlang tan hma kan la a, eh chutah chuan u chuak taka thil kan tih chuan keimahni zawkin dem kan khai ang a, kan beidawng ang a, khawtlangin a tuar leh dawn tho. Chuvang chuan tun hnaiah pawh zan lam chhuah maw kan sawi nasa khawtlang tan rual a ngai a ni, duty te indah a ngai a ni, police mai ni lo pawh tih ka sawi hnem a. E kan hmalak danah fimkhur takin ah midangte dikna ngaichang chungin aw dan bawhchhia te mah ni se an dikna ngaichang chungin tan lak thar a pawimawh khawpin ka hria tichuan lehlam thusawi kan ngaithla ve leh thung ang. Pu Chuauthangpuia nena kan inkar boruak a kha ni e khatiang kha a ni a, thil thlen dan a kha i amah a chanchin te pawh kha tawi tein han sawi hmasa ta ila a rem tho turah ka ngai a, a rem tho vang em? Ka kha chu nangmahni lam thu thu ni se la maw? Aw aw ni e chuanin thil thlen danah te pawh khan tikhan kan pakai chho zel ang a. Hei Pu Chhuathangpuia hi ah Valpuia tih khanin an ko thin a, chu chu ani hi ah Tawng mawi lo ni lo se, nge ni zu siam, zu zuar, i uaime ten an ensan lai mek ang kha a nia maw? Chuan amah hi chutianga misual han tih tur chi chu a ni hauh lo va, chutih rualin tlema a lo kam nam ve deuh hi chuanin ruih dan thiam lo chi kan tih ang hi a ni ve a. A ruih tawh hi chuan duhthawh deuh taka tawng ve pawp pawp chi hi a nia. Chu chu tun tuma JAC tena kut kan han thlak chhan chungchangah pawh hian kut kan thlak chhan pakhat pawh a ni ve thei ang chu. A tawng insum lutuk lo ang chi te pawh kha maw? A ruih a tawng insum lutuk lo ang chi te pawh kha a nihna kha. Tichuanin Hetia ruihhlo deuha hma kan han laknaah hianin damdawi number four kha kan bitum ber kha a ni ta a, amaherawh chu a remchan dan angin zu te pawh kha kan bei tel zel tho va, engemaw zat kan man tawh a, tiang khanin chutianga kan hma laknaah chuanin Valpui pawh hi man tumin kan ve tel ve thin a, ih Chutiang kan han man tuma kan han veh tel vel a chu a a huat thu a lo tling ve thin te pawh niang. JSC te lam hi mi a tawngkhum ve zeuh zeuh thin a. Man min chak hle mai maw min man theih ka ring lo han tiang chi te. Min man theih chuan ka ngaisang khawp ang cheu han tiang chi te maw. Tin min man pawh ni ula Ka tang rei chuang lovang, ka inkhul chhuak leh thuai ang, han tih ang chi te hi JAC hruaitute bulah pawh hianin a tawng duh dan hi a ni thin a, tiang kha nia. Tin, hetianga zu an siam te pawh hian hlawhfa ah hianin hlawhfa tan hian naupang hei kum tling lo te te nga kum 14 15 tih chho vel tleirawl ho hi maw a chhawr thin a chu chu JSC te pawh hian kan ngaimawh ang reng riau thin a chu chu tin nu leh pa tam tak atang pawh hianin hei kan fate an khawlo zo dawn engtin maw ni hma min lak sak teh u tih ang chi te pawh hi ama chungchangah hian complaint hi kan dawng zeuh zeuh bawk a. A hma lam nena ngaihthlak nen chuan a inang ngawt ta lo hle mai a kha. Tichuan zu a zuar thin ni ngeiin an hria a. Chu aia ka huat deuh mai chu tuna rawn sawi ah khan zu siamna naupang a chhawr thin tih kha a zia lo ka ti hle mai kha kher kha chu thil serious tak a ni. Tin khawtlang hruaitute JAC te lo tawngkhum dan tawh te a thinrim thlak ngawtin ka ring a thinrim an thinrim viauin ka ring an rilru na viauin ka ring thin a na khatianga han tawngkhum phei chu police ah pawh min report ula ka inkhul chhuak vat ang tiang chi te nia. A mak khawp a, India dan hi a chip chiar khawp a, chu chu ania ka sawi fo thin. India dan hi a chip chiar khawp a, an in man a, in man dan dik loh avang ringawt pawhin awlsam tein an chhuak leh mai thin. Hei damdawi te an tia an chhuak leh awlsam lutuk tih te, an man dan hi dan ang thlap a fel fai loh vaih chuan eng ang pawn kha thil kha a ta pawh lo ni se la, eh. Chhuah theihna chance awm zel ni ukil ten ah engtin tin emaw an tia chhuah theih dan tur an zawnpui an chhuak thei leh mai zel. Eh khatiang chi kha tam tak khi awm thin a ni. Ah tunah pawh khan khatiang lampang ang atang khan a hria nge ni ah a hlau vak lo a nih hmel a an sawi dan atang chuan a zia lo hle mai. A bik takin ka rilru tina leh ka mit ti thinrim deuh zak tu chu naupang a chhawr thin tih lai te nu leh pa te hnen atanga complaint kan dawng thin an tih kha a pawi ka ti hle mai. Tin, eng nge ni, tawng mawi lo ni lo se la, amah avanga khatianga zu thlarah te lo ti chawrh thin avang khan kum tling lo eng emaw zat hian zu an inphah ni te pawn kan hria a. Khanin a ni ta a, khatianga naupang a chawrh thin thenkhat te eng emaw changa a zu thlawrhna ih a factory awmna hmun te kan han zawh te hian ih amah Valpuia hianin a huat tawk hi a lo tling riau a, ih JAC lam zawk te hi ah min vau letin naupang kum tling lo an nih hi ka report dawn cheu tih ang chi te hianin mi hi ih vawi hnih thum lai hi a vau let zawk nghe nghe maw tiang te kha ih ania mizia hianin Eng khanin amah hi fimkhur a man mai hi chu har khawp a, naupang thurualpui hi ngah si a ngah ang reng sia. Khanin tu tu te nge thurualpui tih lah kha kan hre kim vek thei thin bawk si lo a, zu thlawra an kal bo chang te pawh hianin kan han duty ve hianin naupang khawlaia leng mai mai emaw kan tih te pawh kha a thurualpui te khan lo ni ve zel a, tikhanin report khan lo pe ve zel thin a maw? Eng te khanin i a awm dan a khan i hman deuh khan uai maiin an man a, chu bak phei chu tun hnai hianin i amah tak phei chu man pawh kan man hlei thei lo hrim hrim a maw? Chutiang vel chu i a ni ta a, a thil thlen dan kha ni lo ni 23 thawhtan zanah khan maw? I khimi RMSS school i building tual zawnah khian i a naute pahnih zu chhuanga a chhawr thin i naupang kum tling lo te nen khan zu rui chungin an zai a maw? Chu chu zan dar sawm vel kha a ni tawh a, a bul hnaia I cheng te ho khanin a duh tawk tawh te u an han tia an han i khap a, marawh chu kha pawh kha a lo an lo pawisa lo a an lo pawr viau a, haw mai duh lo khanin an zai chhunzawm zel a. Chuan zan dar 12 kha i a ri tawh mai dawn a, a bul hnai cheng te khan tih ngaihna dang hre lo khanin JAC hruaitute kha An zuk phone ta tawp mai kha nia maw? Aw. Aw, tichuanin JSC hruaitute kha mi pahnih i an han chho va, chuan an han ha va, khatia an han hauh khanin i an zinga pakhat a kha inthiar fihlim mai tum khanin an kal hrang deuh hlek a. Chu chu i kan JSC chairman khanin I engatinge nang kha ti khanin a va ko zui a, chuan khatia a va ko lai khanin JAC member pakhat kal ve tho nen khan Valpuia chu i an lo in hmachhawn a, tawngka khan an lo in hau a, an lo in dinchilh a. Chuan i kan JAC chairman a chu i a rawn let phei leh a Valpuia te bulah chuan Khatia a rawn let phei i lehkha Valpuia chuanin lo kuah bet thutin tikhan lo keuh thlu tawp mai a, tikhanin an han in chai nghal deuh nawk nawk kha nia. Aw, U Buang, khalai kha ka lo pawt chat lawk che anga maw? A interview na kha i ngaithla tawh em ka hre lo a, a interview na kha chuanin amah zawk kha a nghawngah i rek ni chiah si lo tia i kuai a, bawhthluang deuh khan a sawi a, kha kha. a dik lo tihna ni maw i sawi dan kal hmangah chuan? Aw, a dik lo ni e, interview na pawh kha kan lo i en a, keimah pawn ka lo en ve vek a maw? Aw. E, a nia kan thusawi hi hetia kan han sawi hi i a awih lo tan chuan i hetah kan vengah lo kalin hemi an buaina a lo pungkhawm mipui te hnenah hian duh chuanin an zawt fiah thei vek ang a. Aw, an thusawi in ang lo ta tlat a ni. Kan indin chila tichuan mi rawn rek a, a ti a. Tichuan, an thusawi in ang lo. An in pakhatin kut mi thlak hmasa a, JAC in kut mi thlak hmasa a, ka khawih duh lo a ti a. Pakhatin JAC President a lo rek a ni, a ti thung a. Amaherawh chu ka ngaihdan tlang takin ka sawi ang. He thusawi chuan JAC thusawi ka awi zawk. An JAC President, VCP ni bawk khawtlang mi rinkai leh parawn rual a ni dawn tih a chiang a. Tin, ah he a victim a ber hian he thu rawn puang chhuak tupa ber khanin ih a ruih hle thu a sawi a ni. No nga no ruk vel lai in dawn tih a hriat a, ka rui hle a, ih ka pawr hle bawk a a ti a. Ih A, chumi avang chuan zu rui tawngkam ai chuan zu rui lo thil tawn ngei kha kei chuan ka awih zawk phawt a ni. A chhan chu rui hian ka thil tih ka hre lo, engtinge ka awm pawh ka hre lo tih mai hian ching thin a, chuvang chuan zu rui ai chuan zu rui lo thusawi kha hemiah chuan kei chuan kan awih phawt ang e, midang chuan in awih leh awih loh kha chu in thu ah lo dah ta phawt ula, tin kha buaina chungchang te an han sawi a, tin veng chhungin a thenawm hnai ten an lo khap a an lo pawr khum a, tih ngaihna an hre tawh lo. Police an pun lo, JAC hruaitu te an pun. Aw, kha kha hre leh phawt ang, police an awm hnai lo. Mi ramah chuan buaina awm chuan, bengchheng an awm chuan, thenawmah insual an awm chuan 911 maw? Aizawl district ah te leh district capital ah te leh hmun dang dangah te pawh a niang 112 a call theih. Amaherawh chu thingtlangah chuan buaithlak leh tlat zel. A hnai vai ber hrilh hriat kha kan tih tur chu a ni tho a ni. Khami ka mu lai ka nghawngah min rawn kual min rawn khawih hmasa han tih ang chi vel te pawh kha thu dik a ni nge ni lo tih a kha a finfiah theih vek a ni. A pungkhawm ho kha zawh theih vekin an awm a maw? Chu chu a ni ta. A tikhanin an han sawi zawm leh tai la. Ka sawi zawm leh mai dawn chin. Aw, sawi zawm mai dawn lo. Tichuanin an han in i chai ta deuh va. Chu chu Valpuia khanin a naute ho te pawh kha an ko khawm a. Min puih leh ngam si na nge, in va nep ve tih te khan a naute ho kha an lo hau a ko khawm a maw? Hetiang a tawngkam atang te an lan dan phei kha chuanin ruahman lawk sa te pawh kha a ang riau in ka hria a. Hetianga naute ho min puih leh ngam si na nge han tih vel a te kha maw? Tu emaw an lo kal chuanin kan lo khawih ang tih emaw a ruahman lawk sa te pawh kha ang ka tia. Tichuan a bul hnaia cheng te ho kha tikhan thawm hre phak ho kha an tlan khawm ta. Chuanin tikhanin a thleng hmasa tleirawl thenkhat te pawh kha Valpuia nau Valpuia nau i kum tling lo i a hruai a zaipui te maw khami zinga pakhat i JAC tena kan zilh hau tel ve nghe nghe kha i kha khanin khatianga an thawm hre phak a han pungkhawm ho kha thleng hmasa sa kha lo i hmachhawn a tiang khan a then te phei chuan phone te ben thlak sak a a thenkhat phei chu a hnek fuh hnek te pawh kha lo hnek fuh nghe nghe maw a tiang khanin ania sei tak ang khanin khang kha heng hi i duh chuanin hrefiah tak tak duh chuanin i helaia buaina a i han kal ve te hi mita hmutu te an awm vek a zawh fiah theih vek kha i a ni ta maw? Tichuan tikhanin JSC member dang te pawh kha tikhan zan lai ania kan han in phone a an han kal khawm a kan thlen belh zel a i a thleng hmasa zinga mi kan i vice chairman pawh kha Valpuia khanin guitar hmang khanin lo vuak te kha tum a, a lo tin uai uai a. Mah chu engtin tin emaw khanin an inthelh thei ta hlawm a maw? Chuan Valpuia kha in lamah an hruai haw ta. An an in awmna kha RMSA building atanga hla vak lo kha. a ni ta maw? Chuan naupang kum tling lo i helai a lo en lo a hi kan sawi kai ve hrim hrim lawk teh ang. Aw, sawi rawh kha pawh kha an mahni pawh khan ve te khan an sawi a. An mahni pawh khan an sawi lang tho khan ka hria maw? Aw. Kha kha a hming chu sawi lang kher lo tai la. Um, ye hming kha chu chi i lo. Um, August thlatir lamah khan kha naupang kum tling lo a kha maw? Aw. A thianpa kum tling lo ve tho high school kal lai nen i RMSA i school building ah khian i Pathian i chawhnu ah lutin classroom ah zu te an lo in a i kha kha status ah te khan an rawn hmang leh a an thlalak khami an zu in lai thlalak vel te kha tiang khanin i chu chu kan hria a kan zilh hau tawh nghe nghe ni chuan chumi kan zilh hau pah chuan i Valpuian zu chhuanga a sawr thin te an ni tih kan hriat avang khan i Valpuia zu factory awmna hmun te pawh kha khatia zilh hlau pah khan kan zawt ta maw? Aw. Chu taka chu i naupang kum tling lo an nia i engatinge khatiang a intih ka report ang cheu tia JSC ho te min vo na kha a ni ta maw? Nghe nghe na. Kha kha a nia amah chu kum tling lo kan zilh hau tel ve pawh kha i a hma pawn khatiang a i enge a naupang tih a mawi lo i school classroom chungah te zu lo in a khatiang a lo i chetla ve tawh thin i kha a ni ve hrim hrim bawk a khalai te kha kan han sawi lang tel hrim hrim ta se lo. Thil aw hriat chak awm deuh deuh mai a rawn sawi chhuak nual mai a kha naupang a tih te kha hetah khan ka sawi tep a tunlai naupang hi naupang an ni tawh chiah lo a tin rawl thar kan tiang ho chi te ah nupui nei fer fur te fa nei te pawh an awm nual tawh a ni maw hetiang kum 15 16 chho velah te 17 chho kum 18 tling lo hi naupang a ti a nia India khua reh tuin amaherawhchu tunah chuan kum 14 18 chin hi chu an tlangval an nula tlangval viau tawh a ni. Nupui pasal min neih khalh ngam te pawh an awm tawh a nia. Chuvang chuan ih naupang kan han ti mai thin takna dan hnuai chuan an nin a meuh mai a, amaherawh chu an puitling ve ar ar tawh a ni kha an sawi danin kha a kal hmasa te kut lo thlak a lo hmachhawn pawh kum tling lo tho a ni a, dangdai ve tak a ni. Buaina chu an nei ni an khawtlang hian eng emaw harsatna lian tak chu an nei a ni, do ngai lian tak chu an nei a ni tih a hriat theih a ni. Tichuan he ka reaction leh ka thil sawi te hi mi tam tak chuan a lai lo hle mai ti mai thei a, amaherawh chu dan lamah ka tang a, kut an thlak te aw hetiang ang chi na taka an tih kha vawikhat mah ka fak lo a ni, a tul ka ti ber lem lo a ni. Amaherawh chu khawtlang tana mi hnawksak te. Heti vak mai kan han tan thin te ah enge an rawn pho chhuak a kan ri nghal hluai mai che AC ho ve hi chuti khati tiang chi enge eng harsatna ngen tawh eng buaina ngen tawh tih kan hriat thiam pui tlat thin lo hi chu a buaithlak a ni hei hian misual te khawtlang tana mi hnawk sak te a ti huang tau telh telh a A veng chhungin kan ngei hlur a, veng dang zawngin an rawn tan vek a. Khatiang kha a awm thin avangin a hmalatute beidawnna a siam thin a. Hei hian kan kawthla kan khawtlang nun hi nasa takin a tichhia ni hian a hriat a ni. Hemi chungchang social media vel chungchang social media velah comment a kan hmu teuh a. Amaherawh chu he thil thlen dan hi video cover ni ta se, video lo lak ni ta se, Khawtlang duty te VDP te an lo chhan dan te, an rui a an beng chhen dan te tin ah kha ang chi te kha record in lo awm ta thlap se hmu ta ila. Tuna social media lama ah tang tak tak ho ah VDP te thiam lo tak tak tute hian in va in beng hrep lo nih kha mawle, in vaw hrep lo nih kha mawle ti tia tawngkam thlah a tam ber an nih leh tho ka ring. Tin hetiang thila ka ngaihdan ti danglam deuh tu pakhat bawk chu. FIR emaw case a pangaia kalpui tum tak tak chuang bawk si lo. Kut min thlak a kan dik lo, an dik lo tih kan hria nih chuan FIR kan theh lut anga an thiam lohna a tul angin danin action a la mai tur a ni a. Amaherawh chu khami tih tum tak tak chuang bawk si lo. Social media khawtlang te hma la ngam lo tura siam tumna tlat ang chi hi a tha lo ka ti riau a kei chuan. Kan lo dik lo chuan ngawi rengin khawtlang a hlauhawm a. FIR thei rute chuan ngam chiah lo ang kan ti nih chuan social media post hi ram pum anga mualpho na anih avangin FIR in theh luh ngawr ngawr ai khan a mualpho tlak fe zawk a, An thinrim dawn a nih chuan FIR thehluh aiin an thinrim fe zawkin ka ring bawk a ni. Chuvang chuan he thil hi a dan anga hmalak tumna tak tak emaw, dan zawm tumna tak tak emaw, dan anga kal tih lam aimah chuan intihmualpho tumna khawtlang te hma la ngam lo tura siam tumna a ang mah zawkin ka hria. Tin hetiang thilah hian chhuah turin min lo ti ta se, FIR han thehluh tum phawt ula tiin ka chhan ngei ka ring a ni. Maw? Umm, ani chuan ka lo pawt chat lo, pawt chat leh lawk cheng a, i kut chu inthlak miah lo tiin a inzilh hau ringawt tiin a. I a, kan i vaw tho a hma pawn maw? Aw. Emarawh chu eng nge ni pahnih an nia chu chumi a kum tling lo pui ve tho te nen chuanin a an a awm tawk te in ti mai ang. Aw. Tin khalai khanin kan belh leh lawk ve duh chu maw? I anmahni ho hmaah pawh hianin an ai upa pui pui te pawh i khawlaia zu ruia buaina siam te khatiang eng emawni chi kha i kan lo zilh hau ve fo tawh a JAC hian. An kan sawt pui riauin kan hria kan khua hi chuan i ching tawh miah lo sim hlen hlauh te an awm a khatiang khanin chu chu tin enge ni hei khawpui chhung atanga kan hlat avang hian engemaw dan bawh chhiatna lam thil a awm hlek a police tia i police han pun zel te hi kan tan a harsa a a hla si a chuvangin helaiah JSC te kan awm a khawtlang lo that zel theih nan tiin inkaihhruaina kha kan nei ve a. Tiang khanin eng emaw awm khaw lo deuh leh eng emaw deuh ho kha chu kan zilh hau ve thin a, chu chu kan han sawi lang ve hrim hrim ni ta se la maw? Umm, Pu Buang tak khan ka lo zawh belh leh lawk cheng a maw? Tlangkam titi a ka hriat danin tun hma pawhin Naupang kum tling lo school naupang te pawh kha ih an vaw thin a, school pawh kal thei lo hial khawpin ah an vaw thin tih te khan an sawi a, khalai te kha khawngaihin min sawi fiah sak leh thei em? School naupang school kal thei lo a vuak tih a chu maw? Ih nachina kum tling lo mi pahnih te chanchin ka sawi a kha. Ih high school ah Classroom ah Pathian ni chawhnu ah an lo lut a, classroom ah zu te an lo in a, eh an zilh hau a ih ka tih a kha. Taka pakhat zawk kha ih high school kal lai kha a nia. Kha kha ah kan eh nge ni vuak vang hrim hrim a chutianga school kal thei lo ih khawp kha niin a lang lo va maw? Amah kha ah nge ni dam tha vak lo sa deuh ih te kha nia tin a vuak pawh kan vawh na lo va a nge ni a kan han vawi hnih khat kan vuak khanin ah chutiang khatiang chuanin ka awm a ih a tia eh kha vang khanin a vuak pawh kan vawh na lo amah kha dam tha lutuk lo sa ni vang khan ih chu chu a nia chutianga nge ni school kal theih loh phah khawp a kan vuakna vanga school kal theih loh phah khawp kha chu eh niin a lang lo tichuanin khatia an ina ih an hruai haw khan eh in atang khanin a a au ta vak vak a an in an haw phei lai te khatiang inchhung an loh tawh hnu te pawh khan maw A tunge ka zu siamna factory awmna lo chhui tunge ka zu pekna hmun lo zawng tih te khanin a au vak vak a Valpuia chu chuan kha kha e khai keini JSU te kha kan la haw darh lo a kan la awm hlawm ta maw e khai a dik lo hei zan tlai nei va khap dai teng u kan tia an va kal a an in kha kawngka kha chhung lamah an lo kal a Chuan lo hawng teh u kan tia i an hawng duh lova chuan an hawng duh lo khan inchhung atang khanin min vau pah khanin min lo tawng a JAC te kha maw. Chu keini khanin a em em a ti khan kawngka kha karchhiat kha kan tum a i a rangva thenkhat lai te pawh kha kan ti pawp hman a kar te pawh kha kan kar deuh a hmanin a marawh chu an ngai ngam ta chiah lo a niang an rawn hawng ta chhung lam atang khan chuanin tikhan inchhungah kan lut a marawh chu a nu kha a lo awm a. An ni hi khan peng lawk anga i nupui a nei a, an naute hi kum hnih mi vel ania in hrang hian chang ve tawh maw? Mah hi chu enge ni la tha lai tak mai kum 25 mi vel chauh kha la ni ta. Tlangva enge ni pian tha lam hna pawh thawk dawn sela chak deuh tur hi a ni hrim hrim a. Chuan in hrangah khan an awm a, marawh chu khatia buaina vel a awm khan a nu kha a va kal phei ve a, tichuanin ih kawngka kha khatian rawn hawn khan a nu chuan lo hawng a, khan kan va lut ta maw? Umm chuan marawh chu a nu khanin a ngaihdam kha nasa tak khanin a lo dil a, Kha vang khan a nu kha kan hmai zah ve a, khatia nu ber ang chhunga han awm ta kha chu kan ngawih san ta rih phawt a ni. Kan ṭin san ta a. Chuan marawh chu a tuk ni 24 zing ah khan dar sarih velah amah kha zan lama khatiang kha a chet dan leh a en lo a awm dan a nih vang khan han zilh hau hrim hrim kha chu ṭul kan ti a. Kha vang khanin kan ko leh a ni, kan phone a, phone hmang khanin kan ko leh ta a. Tah pawh khanin a harhfim a rawn chhuk ta mai lo chuan zu kha a rawn kam nam leh a, tikhanin a rawn kal kawngah kan chairman zing tho hlim pawna awm kha a rawn ti buai leh hmasa te te a. Chuan keini in office ah kan lo nghak a, kan chairman khan e khai hei khawiah ngei nawm inah hei min rawn ti buai a a tia rawn phone nghe nghe a, chuanin e ni maw kan rawn kal ang kan tia office atangin kan chhuak vek a pawnah khan marawh chu khatia kan han chhuah hnu rei lo te khan scooty in Valpui chu a rawn tlan phei a rawn lang zui ve leh nghal mai ta maw? Chuan kawn lun lai tak kha ni nghe nghe a, hemi VC house i office kan tih hi a awmna kha. Chu chu khatia a rawn thlen pawh khanin a enge ni a JAC te zawk kha min rawn vau hmasa zawk a tikhanin a naupang kum tling lo Keima keima zu chhuanna vel zawtin in vo vak vak a ka report dawn cheu tih ang deuh khanin JAC te kha khatia zing kar kan koh leh pawh khanin min rawn vo hmasa leh ta. Chuan tikhanin office chhungah kan lut a, amah zawk kha pawr khawp mai a, thawm pawh kha ring ang reng khawp mai maw? Tichuan Khawdaiah khanin kan inhruai phei ta, kan va zilhauin kan va vaw ta a ni. Chu chu i kha ramhnuai tih te kha sawilan kha a awm a, video hmasa kan en chuanin marawh chu ramhnuai pil ril deuh kha chu ni lova, in tawp ber atang khan meter za vel a hla a nia i ralvawng lam ralvawng khaw lam kawng maw Haulawng road kan tih kha a ni ta. Chu chu tikhan a kut kha kan hnung khirh a, an pheipui ta kha a nia. A kut kan han hnung khirhna chhan pawh kha tikhanin hruaitute pawh kha zah lo a kut thlak mai hreh lo a nih avang khan buaina nasa zawk a chhuah loh nan khan kan tia kut kha kan hnung khirh sak ta maw? Tikhanin tikhan kan han vaw ta kha nia a nat dan an vuak nat dan thuah kha chuanin sawi thiam a har a, tih rual chuan kha thlalak ah pawh kan hmuh ang khanin t-shirt ban bul kha ha a, kekawr bul kha ha bawk ta. Avang khanin eng nge ni a hnu hma han vuakna hnu hma velah kha chu a lang sar ve duh hrim hrim ta. Chuan sawi leh sawi hnu a hma pawn midang pawh tikhanin awm eng nge kawhmawh bawl deuh leh engemaw deuh kha chu kan lo inzilh hau ve thin a. A hma kan zilh hau te ho aia chutiang kan han vuak nat bik em em pawh kha kan hre chuang lo a keimahni ah chuan maw? Tichuan tikhanin a awm tawk chin ti mai la darkar chan ve vel kha darkar hnih tih te kha sawi kha a awm a. Video ah khan dar sarih atanga dar kua tih te kha a ni ta. Amaherawhchu a ni lova. Kawn atanga VC House atanga kan phei kha dar riat leh minute ruk vel a nia zing dar riat leh minute ruk vel maw tichuan an phei a a hmun kan thlen kha dar riat leh chanve vel a nia tikhanin kan han zilh hau a kan han vuah a darkar chanve chu pawh hei enge vuak zawm char char pawh ni lo khan tikhan vaw ve deuh a kan han chawl a tikhan tawngkam te khanin amah kha kan zilh hau pah kan fuih pah khatiang khanin a hnuah kan han vaw leh deuh a kan chawl kan chawl a tikhanin thu tha te pawh hrilh pahin maw tiang khanin kan awm ta darkar hnih kha chu tling lo a chu dariat leh chanve vel kha kan a ni ta chuan i dar kua velah kha chuan kan bang leh daih tawh a ni. Aw. Um chu chu darkar hnih han tih te pawh kha a dik tawk chiah lo va chuan tikhanin kan han bang a a kut hnung khirh te kha i kan han phelh sak a keimah ngei kha a phelh sak tu pawh ka nia chuan inchhungte hrilh hriat a ngai em inchhungte hrilh hriat in duh em in haw thei ngem kan rawn hruai tir dawn cheu mi scooty in te kha kan tia marawh chu a ngai lovang hei kan haw thei ang i marawh chu meizial te kha min ṭheh ula an tia chuan tikhanin meizial te kha kan han ṭheh a khan meizial kha an han zu ta khanin keini chuanin i ngaihṭha deuh khan kan haw san ta kha nia maw? Aw. Um chung vela chu thil thlen dan tlangpui chu a ni deuh mai a. E khai, a inang lo leh ta nuai mai ni. A tawp ber kha, a tawp ber atang kan sawi let ang a, a tawp berah khan kha Hetah ani kha chuan min vuah a, tichuan ni khaw hre loin ka awm a min kalsan a, ka nauin min pawp phei a, naupang an ti mai zel a, kei chu naupang pawh ka ti duh lo a, tleirawl khan tlangval kan ti tawh hial ang chu a pawp phei a, khatiang patling kum 25 sa tha lam an tia pawh zo phei kha chu naupang chhia a ni tawh lo, chuvang chuan kha khanin. min pawp phei tih khan a sawi a amaherawh chu eh an ni sawi dan ve thung kha chuan kha meizial te min hreh phawt ula te ti khan tha takin kan in kalsan a ngaih tha deuhin kan in haw san a an ti ta inang lo tak a ni an sawi dan kha chu an sual hmel ngawih ngawih mai a ni pakhat zawkin a sawi dan chuan amaherawh chu lehlam in an sawi dan kha chuan kha khatiang kha ni leh zilh pahin kan vuah a tichuan tha takin kan in kalsan e meizial te intheh chungin. Tiin a sawi a, eng pawh nise ngaihdan in neih thiam mai ka ring khami bikah chuan tichuan ah hetah JAC in zingah an ko dawn a, zu kam nam chungin a rawn kal a, an VC JAC President Chairman nge ni ka hre chiang ta lo, an hotu pah ber kha a rawn ti buai leh ngat mai a ni, ah a rinaiin an zai dam hle mai ka ti zawk a. A tih kha chu police hnena hlan vang vang, amaherawh chu police hnenah hlan ta se ti teh ang, khawtlang tan khawtlang thatna tur duhin ti se, police hnenah hlan dawn ta se zu rui case emaw ah emaw buaina siam vel khan ah a tan tir thei mai thei, amaherawh chu tang rei dawn lo ni tunlai jail tawt vel nen ngat phei chuan ah magistrate ten an rawn chhuah leh vatin a rinawm a ni bail te pawn. Chuvang chuan an hlau lo tul tul mai a ni tiang hi thil buai thlak deuh mai a ni a, chuta khawtlang ina hman han lak tak tak loh phei chuan dodana nena vauna nena thil an han tih loh phei chuan an huang tau tulh tulh duh khawp a ni hetiang hi ka hriat tawh chinah pawh pawng pawrh tulh tulh duh khawp mai a engtin mah min ti thei tak tak hlein em han tih mai te hi a awl thin a chumi ina rawn hrin chhuah leh tak chu kut inthlakna eh nasa taka kut inthlakna te emaw A rawn hring chhuak leh thin ta, a pawi ta thin a ni. A bul berah chuan kan dan te pawh a mawhpuh thei eng a, amaherawh chu kan dan ai mah chuan kan dan hman dan te pawh a ni thei eng a. A bik takin thingtlangah hian police lam te han koh zung zung a, han tih zung zung hi a harsa khawp mai a. Kan naupan lai kan experience ve ah pawh dan pawh chhe nge maw awm pawh hian police station kha kilometer 40 vel bawr kha a ni thin a, kawng chhia nen hau tak thin khawp mai a. Thil lian tham leh thinrimna tak taka committee fe loh kha chuan police te hi a pun mai mai ngam lo a ni. Thingtlangah chuan chutiang vel chu kan dinhmun a nih vangin tam tak hi chuan yma te emaw JAC an awm chuan JAC, VDP an awm chuan VDP hnena te han hlan mai te, an nihna action han lak tir mai te tin khawtlang pawn khatianga action la tur anga beisei kha. kan rilruak kan lo neih thin a ni a. Tin, a suak pak zual leh hetiang ang chi a khawsak eng emaw zual phei hi chu kut thlak hi a awm leh zeuh duh khawp mai a. Tin, Mizo danah phungin a keuh ang che tih te, tin, zilhna, aw, zilh an ti mai thin a, kut inthlak ang chi te, insawi an ti ang chi te. Heng hi kan hnam dana kan lo kal kan lo kalpui reng tawh mai, kan lo eh eng nge ngaia kan lo neih ti tih tawh a nih avangin kan culture ah hian la bet ve deuh reng a. Hei hi mi tam takin a tura ngaihna te pawh kan la nei a, hei hi a that leh that lohna ka hrethiam lo. VDP te JSC te an ding a theih tawpin hma an la a, a chuta kawhmawh bawl tlat dan enge kawhmawh la bawl tlat a la ti lui ngat ngat te eh hi chu engtia tih chi nge niang dan hmangin han ti dawn tak tak ila dan hmanga thiam loh chan tir theihna tak tak awm si lo khawtlang tana hnawk sak bawk si a buaithlak em em mai a ni khaw tam takin an tih thin leh mi tam takin an tih thin han vuak darh mai an sim nana han tih mai kut han thlak mai i tih leh chuan tia han vau deuh khar khar a sim theih tir mai. Ah a chak awm thin ngawtin ka ring a duty te tan pawh amaherawh chu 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 India danin a phal lo a ni leh lawi bawk si a thil hi a buaithlak ching chi vet kual vek mai a ni ah chu aia pawi ber chu eng pawh lo thleng ta se ah khawtlang tan miin theihtawp an chhuah a khawtlang tan hna an thawk a a tin hetlama khawtlang tana mi hnawk sak ngar ngar te pawh an lo awm ve bawk thin a chung mite chungah chuan action an han la a. Enge an thu bul bal pawh hre lo, lehlam a rawn zual ko a, lehlam in thu rawn sawi a, theih tawp in a rawn insawi thiam a, social media a rawn pho chhuak ta a. A theih tawp a, khawtlang tana thahnem ngai taka lo duty ve chang chang te, insum ve chang chang leh a that theihna ber tura beidawn tawpa that thil han ti ta te ang te, theih tawpa kan han sawi chhe mai te, hnual a tha ngam lo tur khawpa tawngkam kan han nei thin te, Hei hi chu a zia lo riauin ka hria a, pawi tak zetin ka hria a. Ah, an kut thlak eng emaw na zual bik te, thil tul lo taka over taka che te chu kan dem ang. Amaherawh chu ah chutiang ni lem lo a, eng emaw hlek a, tawngkam u chuak tak tak te, ah he thil thlen dan zawng zawng, thil thlen thin dan zawng zawng te kan ngaihthlak chian hma leh kan hriat chian hma eh hetianga kan han ti thin hi chu a zia lo tak zet. Tunah pawhin he khua pawh hian ah a hma la tu te hi an tim deuh dawkin ka ring tin hmun dangah pawh ah khawtlang tan rualna maw khawtlang tana tang rual te ti hnual khawpa tawngkam kan hman leh a tam viauin ka hria a hemi kawngah hian kan insum tlana tha khawtlang thatna duh tu te kan nih chuan kan ramah chuan ah mi te police hnena han inhlan te case han insiam sak te kan hre em em a ni thih hreh hian kan hreh zawk a ni chu chuan kan khawtlangah buaina leh him lohna tam tak a thlen a, a khawtlang tana hma la tute tlawmngai a rawn pen chhuak te, khawtlang ina kan ruat te, keini pawhin a kan pun ngei ngei thin te, buaina kan tawk an pun hmasak ber thin te, eh heng mite ah chungah hian zah i ngai hram teh ang u, heti lo zawng hian a fin chhuah zawngin heti lo zawng deuh hian heti zawng hian hma lak theih ni se va tha awm ve tih zawng tal te a a infin chhuahna chang hria ila a tha khawp mai. Eng pawh ni se, tun tum atan chuan kan duh tawk phawt ang a, kan video react ah te tam tak chuan tan lam nei emaw khatiang a ah eng loh ngar ngar anga khan mi ngai mai thei. Amaherawh chu khawtlang thatna tur duh vang a ni a, ah kut inthlak te a tha ka ti miah lo. Amaherawh chu an dan bawhchhiatna ve ve ah chuan eh ka dem ve ve khawp mai. Khawtlang thatna tura hma la tute theih tawpin hma la zel turin Mizoram pumpuia ah infuih thar nan i hmang leh ila, fimkhur thar nan kan tih loh tur leh tih tih tur chin te chiang taka kan hriat theih nan hmang tangkai zel teh ngu. A tawp bera kan sawi duh chu kan chhungte kawhmawh bawl tak khi khawtlang tangrual te hian mumal takin min lo zilhin min lo vuak sak se a sim theih nan ah an ni hmalakna ka hlau ngei bawk se ka lawm viauin ka ring.